Tan chho nghal mawp mawp mai anga hei kan hriat angin tilai hian kan ziak a pray for Chaltlang tih a ni a, lehlamah hian eng lo awm rawh se Genesis a mi kha ziah chhuah a ni bawk a. Zainah hian hei kan mi sawmte Pu Malsawmthara leh a Deputy te kan zingah an lo tel thei a, lawmawm khawp mai a. Hei he program kan hman chhan te pawh hi tawi te han sawi hmasa ila, hun hmasa lamah khan kan sawi nual tawh a, amaherawh chu lo hre chiang lo te pawh kan awm thei a, YouTube lama min lo thlir tu te pawh khan he program kan hman chhan hi kan lo hre lo palh thei a, tawi te in kan sawi fiah ange. Hei Covid 19 in Mizoram min rawn luh chhuah a. Chaltlang, keini veng pawh hi hun eng emaw chen chu he hri lakah hian kan him a, Pathian min awmpuina a ropui mang e tia Pathian hian a lawmthu kan sawi mek laiin hun eng emaw lai tang khan he hri hian kan veng pawh min rawn luh chhuah ve ta a. Tiang chuanin 4C kan han tih ang chi Covid Care Centre te buatsaih a ni a. Chung kan Covid Care Centre-ah te pawh chuan leng lo hialin Chaltlang Presbyterian Kohhran Hall-ah te hemi C-three hemi Covid Care Centre number two ti mai ang khang te kha hawn belh hial te a ngai ta. Chutiang chuanin Hun kan hmang chho nawk nawk a, chutih lai chuan hei keimahni thian zinga mite he Covid avanga harsatna tawk te pawh an han awm chho ve ta a ni. Chung atang chuan he hri-ah hian a phenah hian indona nasa tak a awm a ni tih te rilruah lo langin he he hri lengkarah hian indona puan a ngai ni tiin Pray for Chaltlang tih Chaltlang tana tawngtaina tih hi a rawn piang ta a ni. Tiang chuan a hmun tur te kan han sawi kan han sawi ho a, tawngtaina te hmangin heti lai hmunah kan inah hian nghah a lo ni chho ta tiang hian Pathian ni zan apiangin hun kan han hmang chho thin ta a. Hei eng chen nge kan kal dawn a hriat hrih lo a, amaherawh chu hei Pathianin hun min hawn sak a, Kohhran inkhawm te Kan neih chhoh theih tak zelah chuan he programme hi chu rei tak kal turah pawh kan ngai chiah tawh lo va, eng emaw kan thiante tunah hian Covid avanga harsatna tawk ICU hial te lut a chutianga harsatna tawk te hnen atangin testimony ngaihthlak tur te pawh kan han nei a, Zainah te pawh hian chungte chu kan han beisei na amarawh chu an chhungkua Anmahni han dam tawh mah se, an chenpui te hri bawkin a luh chhuah leh avangin Zaina kan zing an tel thei lo a, chung testimony te pawh chu zan remchang dangah Pathian in rem min tihsak chuan kan la ngaithla turah te pawh ngai la a thawm e. Chung boruak karah chuan Tawngtaina te, Pathian hma inhlanna te, amah fakna leh pawlna, tin kan rawngbawltu Pathian mi tak tak te hnen atanga he indona thupuan chhuahna nei tur ten he hun hi hman chhoh mek a ni ta a. He program atang hian mi tam takin taksa rilru thlarauah malsawmna te pawh an lo hmang chho mek zel a ni. Zainah pawh tawngtai rualna te pawh kan nei chho leng a, hei he Pray for Chaltlang kaltlang hian Chhun dar khatah leh zan dar kuah tawngtaina hun hi hman ziah a ni a, tah chuan tawngtai subject te thawhkhawmin heng Covid vanga harsatna tawk te compulsory ni chungin damlohna hrang hrang avanga harsatna tawk te pawl pawn tawngtaina hi hman chhoh mek zel a ni tih kha kan sawi fiah a ni e. A hmasain Pathian thu Inchhiar anga Psalm 34-a Pathian thatzia fakna chang ruk atang hian kan chhiar ange. He mi rethei hi a au a, tin Lalpa chuan a hria a, a mang a na zawng zawngah chuan a chhan chhuak ta a. Amah ṭihtute chu an velah Lalpa vantirhkoh chuan a awm chilh a, a chhan him ṭhin. Aw, Lalpa thatzia chu tem chhin teh reng u, Amma rinna nghat mi chu a enga thawl e. Aw, a mi thianghlim te u, Lalpa chu ṭih rawh u. Amah ṭihtute tan chuan tlakchhamna reng reng a awm si lo. Sakei bak nei vanglai te chu an tlachhamin an ril a ṭam ṭhin a, Lalpa zawngtute erawh chuan thil ṭha reng reng an tlachham lo vang. A va ropui em tiraw Zainah hian. Tlak chham lohna Pathian Zanin kan nei a, harsatna karah pawh, hri leng karah pawh, ICU room ah pawh kan lo awm a ni maithei. Amaherawhchu chu Pathian tha min venghimtu, engkim chunga thuneitu Zanin kan hnenah a awm a. Tanpui vartu hnai reng kan mang an lai, kan lungngaih ni ah pawh heta hi ka awm e tia amah autute hnena inpuang thin. Lalpa kan zinga a lo awm avangin Lalpa chu fakin awm rawh se. Tawngtai rualna hun kan hmang dawn anga tawngtai subject hi 20 kan nei a. A then chu a hlawm ang a, tawngtaipui ngaite pawh an ni awm e. Pakhatnaah chuan Pathian hnehna sual thupa chawina leh inhlan tharna te lawm thusawina te kan nei ang a. Pahnihna Pathian ni zanin kan hun hman mek a hi Pathian kutah hlan ila kan thu hriltu tur Pathian kutah hlan bawk ila. Tin, hei 4C kan tihah te, LLTF duty te, K3P eirawngbawl a inpe te, chung zawng zawng heng atana a frontline workers zaninah hian doctor leh nurse hmun hrang hranga mite pawh chung mite tan chuan Pathian awmpuina leh kaihhruaina i dilpui ang u. Tin, hri avanga harsana tawk Covid Care Centre hmun hrang hrang a awm te leh Home Isolation a awm te zainah hian hre bawk ila, Pathian khawngaihna leh awmpuina an lo chan a, Pathian tihdamna, a malsawmna leh a thlamuanna an lo chan theuh theih nan i tawngtai pui ang u. Tin, Malhui kawng leh bawkna a ni a, tin hei Pitlani te chhungkua Pathian awmpuina leh thlamuanna dilpui la hi kan sawi fiang a, Pitlani pasal Pu Sangkima hi Covid avangin ZMC ICU-ah a va awm a, Pathian hnathawh kan beisei laiin kan tawngtai pui reng thin a, amah pawh an nupain an va awm a. Vanduai thlak takin chatuan ram min lo pansan ta a, niminah khan vui liam a ni ta a ni. A kalsan tak Pitlani te nufa tan Pathian awmpuina leh thlamuanna i dilpui ang u. Tin, Marcus-a leh a pi Lalngeni te dilpui la. Tin, VL Pari Lallianpui, Ronnie Malsawmkima, K Biakliana Stroke, Vanlalruata Mitliam, Lalsangluaia Khawlian, Lalmalsawma Hlim En Accident awm leh darna Pu Hrilmawia Khatla Kidney Transplant a ni a, tin zai hnu ni Champhai, Madua Champhai, Pi Rualkhumi leh a chhungte thlarau leh rilru taksa dam nan chan theih nan tin hei kan rawngbawlpui Frederick a kan hria a, kan rawngbawltu lar tak pawh tunah hian ZMC ah enkawl mek a ni tih kan hria in a rinawm a, Pathian tihdamna leh awmpuina dawm taka chan theih nan Tawngtai pui bawk ila, tin kan rilru awm ang te pawh kan tawngtai pui ang a, kan subject kha point 20 a ni a, kan hre kan hre seng vek lo mai thei mahse kan Pathianin tuna kan chhiar chhuah hi a hria a ni tih hre chungin kan tawngtai rual ang a. A tawp hi hei Pu Malsawmthara Deputy Speaker lo kal a, hming pawh hi kan la inzawt dan. Pu Vanlaldika. Aw, Pu Vanlaldika, nakinah helai tang hian kan tawngtai tawpna hi min rawn siam sak turin kan sawm chawp ange, Pu Vanlaldika lo ding chhuak zui dawn nia, a awm hun a tih hunah aw. Chuan kan zavaina thei thei ding ila Pathian hnenah inhlanin duh chu kan thing thing a tiang khan kan position chu kan rilru awm ang ang ni sela a tha ange, Pathian hmaah i lo tawngtai ho ang u. Hallelujah Amen Hallelujah Lalpa Hallelujah Amen Hallelujah Zanin ah kan hnenah Lalpa he ini duhawm tak kan hun kan veng laiin Lalpa nangmah fak leh nangmah Lalpa i thu tak ngaithla thei tura zanin ah hun tha min pek deuh Zanin he program leh Lalpa chaw mawi lo awm la He thu tha lo en tu leh lo ngaihtuahna zawng zawng ten thil tih theihna dawng dawng Lalpa an lo chan a. Hmai thu tak thil tih theihna a hran Lalpa i thu tak thil tih theihna muan chuan mahni lo ni theihna turin Hallelujah Thlarau Thianghlim in a thaw an hnenah theihna Thu thil tur tur Pu Malsawm Thara pawh Thlarau Thianghlim in a hmuh a. Lalpa kan mamawh, he ram ina mamawh, he khawtlai ina mamawh, Lalpa he hrikarah pawh nangmah thil tih theihna a takin an lo chang a ni tih turin Thlarau Thianghlim an zan a. lo kal khawm zung zung che kan siam mai lo. Lalpa he hrileng tlarah hian he in a lo kal tur zawng te hi i thisen thil tih theihna in min hawn a, aw thlarau thianghlim kan hnenah i thu tak a rin ang hian min pe a. Lalpa i va thu em? Zaidan Lalpa i thu em? Zaidan hian tawngtai sak te kan chhiar chhuak tak te Lalpa i hria a, Zaidan kan sual a kan hria a, kan bawlhhlawh a te hria a. Kawngei takin Lalpa hi hnenah kan inlut zel a. Lalpa i thu tak thil tih theih in kan chhuak a. Lalpa Lalram lam hi min siam thar leh che. Hallelujah Thlarau thinlung thar in kan hnen Lalpa chawl sia leh i rawngbawltu i rawngbawltu te duty zawng zawng te Covid Care Center hmun hrang Damtu Chanchhuaktu Pathian i nih zaingle kan unau hri vang harsatna tuah si lai hian i ti dam na chu Lalpa nang in min Hallelujah Lalpa Lalpa i rawn hre ropui na rawn puang chhuak in Zailen pasang awm tu Itlani le fa Lalpa ka rawn ṭum Thihna vang an buai mai na hian Thlamuantu Pathian i nih Lalpa Lalpa Thlarau Thianghlim zaninah hian thu rawn sawi kan hnenah taksa rilru thlarau harsatna nei dam lo te mangang te nen i chhan damna i chang thin a, thlarau lamah pawh i tih damna Lalpa rawn hmang chhuak Lalpa harsatna sualna lian leh i chhan damna leh awmpuina Lalpa i ka tan theih nan che Pa fai thlarau thianghlim Lalpa Lal Isua Krista Hallelujah Amen Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu awm lo ata awm a min din a mi chak lo ber pawh thil tih theihna thuam thintu Pathian kan nei che a chumi zarah chuan khawvel hneh ngamtu ni thei turin Krista Isua ah min din a, Lalpa van nei kan inti a, Zainah hian kan fak che lawm thu kan hrilh a che. Hallelujah Amen kan zingah lo cheng la, Thlarau Thianghlim min khawih la, Thlarau Thianghlim min fang chhuak la, helai hmun a awm te leh Lalpa, TV atang te pawh, phone atang te pawh lo en zawng zawng ten i Thlarau Thianghlim khawih tharna kan chan theihna turin he kan hun hman hi mal min sawmsak ang che. Ropuina chang la, Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Kan lawm e. Thuhriltu kan sawm hmain hla pakhat ka rilru a lo lang a, hei kum dang chu ni sela tun ang hunah hian Christmas hla te sa a, kan Lal Isua Krista min chhandamtu ropui tak a lo pian hunah hian amah fak tluk tluk tawh tur kan nih lai hian hri avangin Pathian Lal Isua lo pianna pawh hi kan puang chhuak hlei thei lo a nia. Chuvang chuan zanin chu ka rilru lang deuh tlat mai a, Kristian hlabu number 21 na. Kum sul liam hnu kan nun ngaih tho leh thin tih hla kha a tih tak zetin in sa teng u. Helai hmunah hian chuan kan zai mai thin a, Pathian fak hian tih tak zetin chuan chuan inthlahrung lo ila Lalpan min awmpui ang tih ringin he hla hi kan sa dawn nia aw. Kum sul liam hnu kan nun ngaih lai tho leh thin. Remlal pian hun champha hmatianga kan thlir. Sikni eng mawi leh zan boruak thiang leng Ngaih lai tichuan tu reng an maw. Aw thil zel ila Bethlehem tlangpui Running tlawma chhandam tu piang chu Mami ten tlawm lo mahsela Lalpa kan tin lunga Lal ber ang che. Tunah chuan kan thuhriltu Pu Malsawmthara kan sawm ang a. Le hmasain Pray for Chaltlanga kan hruaitute leh kan hotute tin a member ang te pawh aniang chu zanin lama zaina helaia min rawn telpuitute tin YouTube lam atanga min lo thlirtute zawng zawng kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a. Hei tunlai hian kan Synod ruahmanna angin Operation Nehemia kan ti a, Lamlianah leh Daiah te kal ula tih Lal Isua thusawi chang chang sawi khan. Aizawl khawpui lamlian sirah te hmun hrang hrangah group 12 ah inthen darin rawngbawlna kan nei mek a, kan hmuh apiang te kan tawngtai a. Kawm duh, counselling duh nawm chuan counselling kan pe bawk a, tin street preaching te nen kan kal bawk a, heni hi Rangva mual lam kan chan a nia kan group hi tun zir tawp atang khan kan tan tawh a, tihian tlai lam dar ruk vel thleng hi kan bei a, vawiin tlaiah pawh dar ruk vel thleng kan bei a. Hian ram hlun lamah chaw kan rawn ei chho a, tin kan rawn tlang chho a nia. Ka kar hmasa lamah pawh kan ti tawh a, kar tin tihian chawlhni bawrah hian kan ti kan Synod hian programme a rawn duang thin a. Rangva mual lam deuh hlir aiin kan ka min chan tir a, rilru hi rangva mual deuh ruih mai a. Zu zuar te, zu in mi te kan hmuh khan ni mai a, mihring hi mak ka ti khawp a. Kan thinlung hi a mihlim tawng takah zira taka awm loh chuan kan thil hmuh than te, kan thil hriat than te leh kan thil hriat chak zawnga zir te hian Pathian thui keimahnin phar a lo awm thin a lo nia. Entir nan a Kohhran min a vei tlat chuan Kohhran lam hawi Pathian thu kha a dawng thei em em mai a. Kohhran a tai ran mai chuanin A tai zawng Pathian thu a dawng thei em em mai a. Chutiang deuh bawk chuan a tunah pawh kan vei len ber chu zu in mi leh zu zuar ho kha a ni mai a. Kha lam rilru awm chung khan kan tawngtai nasa lutuk a, kha lam kha rilru hian luah khat em em mai a ni. Tihian min hriatsak ve kan duh nih chu Zaina mite hi chu kha lam kha in ni leh tawh miah si lo a. E rawngbawltu ni tur chuan khalaiah khan thlarau lam exercise hi A Lalpa hian lak nasa thi ngai ve ka hria a, kan tawn apiang te zira Lalpa her rem theih nih kha ngai ve bawk si a, hei min rawn sawm hi ka lawm em em a, ka huphurh bawk a, he bik takin Mapuii hi kan inhriatna a rei tawh a, min rawn phone ral ral a. Khatia mi an sawm khan ka lawm em em mai a, tu tu nge in nih dawn te erawh chu kan hre lo va, hei ka inhmu a, hei ka lawm em em a ni. Covid 19 vangin kohhran inkhawm te, ah kohhran thil tih te awm thei lo mah se, tin hemi avang hian mi tam tak rawngbawltu te pawh i kan tla hniam a ni, zep thu cheng lo a, kan kohhranah ngei pawh rawngbawltu tam tak i kan Ti awm loh deuh deuh ti ta te, a hnufual tak tak te an awm lai hian Pathian hian amah ama tana tang tlat tur mi pawl hmun tam taka a din thung a. Chu erawh chu a ropui ka ti a, chumi a din ta zingah chuan Pray for Chaltlang te pawh intel a ni. Chung zingah chuan rawngbâwl thei ka rawn awm hi ka lawm em em a, hei tun lockdown chhung leh inkhawm theih loh chhung hian hetiang anga Lalpan a tana tang tur mi pawl a din te buatsaih online crusade ah hian thu ka sawi tam ve ta khawp mai a Pathian khawngaihna zarah hetiang mi kan awm hi kan awm chhung hi chuan a chhe tak tak lo ang ram hi tih hi ka ring tlat a. Covid 19 hmang pawh hi Setana hian min ei chhe tak tak lo ang, chhe tawk lo awm mah se, tun din a ni leh tho ang tih hi hi ka rilru ni tlat a, chuvang chuan hetiang mite kan hmu cheu hi hi ka lawm tak meuh meuh a, hei ka hlim a ni tih kha hi kan sawi duh a nih chu. Pathian thu thianghlim te chhiarin i lo ngaihthlak chhunzawm ang u. Chanchin tha Luka ziak bung 12, chang 60 atangin chang 21. Luka bung 12 chang 60 atangin chang 21. Tin an hnenah tehkhin thu a sawi a, mi hausa tu emaw? A lo a hlawk em em a, tichuan a inngaihtuah engtin nge ka tih ang aw, ka buh leh bal dah khawmna ka nei si lo va, a ti a. Tin a tih hi heti hian kan ti teh ang, ka buh in te ka thiat anga a aia lianin ka sa anga, chutah chuan ka buh leh ka sum zawng zawng ka dah khawm ang. Tin ka thlarau hnenah Thlarau, kum tam tak chhung atan sum tam tak i khawl hi. Chawl la, eiin bar la hlim takin awm rawh ka ti ang a ti a. Nimahsela Pathianin a hnenah, Mi a. Zaninah hian i thlarau an laksak dawn che a ni. I thil deh chhuah te kha tu ta nge ni ta ang le? a ti a. Mahni tana sum khawla Pathian lama ngah si lo chu chuti chu a ni thin, a ti a. Korinth thawnkhat bung 11 chang 31. Korinth thawnkhat bung sawm leh bung 11 chang 31. Amaherawh chu khun takin mahni inngaihtuah thin ila chuan rorel sakin kan awm thin lo tur. Tawp ber atan Hebrai bung 11. Chang 24 atangin 26. Hebrai bung 11 chang 24 atangin 26. Rinna in Mosia chuan a lo puitlin hnu khan Faro fanua fapa vuah a duh ta lo va. Reilo te atan sual nawmna hlimpui ai chuan Pathian mite nena tih duhdah tuar a thlang ta zawk a. Krista an hmuhsitna chu Aigupta ram ro te ai chuan Sum ropui zawkah a ruat a, lawmman pek tur chu a thlir thin avangin a thu kan chhiar te Lalpan kan zat a mal min sawmsak rawh se. Pathian hmaah kun in tawngtai ang. Lalpa, kan lawmman hi khawi zawk ami nge thlir tur min kawh hmu ang che? Lei ami nge van ami? Kan dam chhung ami nge thih hnua kan chan tur i hlu zawk tih min thlir tir la. Lalpa thlir tur dik tak kan thlir chuan kan nun pawh a dik dawn a ni. Aw Lalpa kan Pathian, zainah hian i chhiahhlawh hian kan mamawh ang takin kan thinlung hneh zawng tak pawhin i thuchah hi ka sawi chhuak thiam dawn lo. Mahse Lalpa kan Pathian, rual ban lo te, tawng fiah lo te, phun nawk nawk pawh nangin mal i sawm a, midangte chhan chhuah theih nan i hmang duh nih si chuan, kei mi chak lo ber Lalpa, mi tlak tlai lo ber rawngbawlna pawh i mal i sawm chuan, Enteh Lalpa phone atanga lo thlir tu te, TV atanga lo thlir tu te, he hmuna awm te na ngei tan pawh taksa, rilru, thlarau, hahdamna, chawlhna, taksa damna a thlen thei ang tih kan ring a ni. Kan zinga i cheng reng ang hian a tawp thlengin min chenpui ang che. I ropuina turin Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Ka inbuatsaih ve nasa ang reng khawp mai ka theih ang tawkin ka rilru a rawn lang lian ta ber chu Pathian lama ngah tih hi a ni. Hi ka rilru a rawn lang lian ber mai nih chu. Thil chi hrang hrang an zep thu cheng lova kan sawi tawng khan Rangva mual lamah kan kal thla a, zu vei thar kha kan ngah khawp a, hang te kha mi tam zawk hian ka sawi dawn a mawn le aw te ka ti rilru a, mihring rilru deuhin mahse kan tawngtai a, Pathian lama ngah tih kha Pathianin he hmuna thusawi tur atan hian hriat min tih sak niin ka hria a, chu chu ka rawn phawrh dawn a ni. Tihian bul kan tan duh a, Hebrai ah Korinth thawnkhat kan chhiarah khan Khun takin mahni inngaihtuah thin ila chuan Lalpa rorel sakin kan awm thin lo tur tih kan hmu a ni. Khun takin mahni inngaihtuah thin ila kha ka tirhkoh pawl a rawn sawi chhuah chhan chu Lal i Sacrament Lalpa zanriah Sacrament an chan dawn khan Lalpa zanriah Sacrament changtu tura kha inngaihna laka ta pawh fihlim, khawvel bawlhhlawh lakah pawh fihlim kan tih ang chi khatiang mi kha an ni tur a ni a, an duhtui em em a ni kha tih lai khan. Mahse khatiang pawh ngaihtuah lo khan inngaihna suala tlu ru reng si, mi hriat si lo. Mahse tlu ru reng si khan Lalpa zanriah Sacrament an chan tur, uaiin an chan tur an lo chang ve ringawt zel mai a ni. Chu chu in ngaihtuah uluk lo lutuk, in ngaihtuah khun khan lo lutuk, in ngaihna bawlh in ngaihna bawlhhlawh ti reng chunga Lalpa zanriah Sacrament chan chu a pawizia chu in hre lo a mi? Hrisel pawhin hrisel theih loh kha. Duai pawh in muhil thei lo a ti. Mut pawh in mutui thei lo nih kha a ti daih mai nih chu. A pawizia chu, chu chu chumi chhunzawm zelah chuan khun takin inngaihtuah thin ilang chuan Lalpa thinurna te kan tawk lo tur, Pathian kut te kan tawk lo tur tiin a rawn sawi chhunzawm ta a ni. Chulai chu bul tan nan hman kan duh a ni. Khawvelah hian mi ang lo piang sual ram tui lei lo kan tih hi chu veng tinah pawh hian a tlem zawk kan ni a. Mi ang pangngai, Pathianin rilru pangngai tak a pek hi a tam zawk kan ni. He rilru min pek hi Pathian hian hmang turin min ti thin a ni. Thuthlung thar thleng hian a ti. Mihring rilru kan tih lai taka chu tisana kha a ni mai a. Nimahsela ngaihtuahna fim tak khun khan tak hman tur erawh hi chu Pathian hian ngaihven ro aw te rawn ti fo mai ang thuthlung tharah pawh hian. Fimkhur ro aw ngaihven ro u te tia. Inkhingpui diabla chu ei theih tur zawngin a ti a, Setana te pawh i ngaihven chi nia, ngaihven han tih ah khan khawngaih awm tak tan te tia va ngaihven tur a ni lo va, min bei em, min khawih em, keimah hian remchang a rawn zawng em tih kha kan ngaihven ve tur a, kan rilru kan hman ve na tur pawh a ni reng a ni. Chumi nih loh chuan in ei theih tur zawngin nangmah hian a rawn phi ruai a nia a ti reng a. Chuvang chuan kan rilru leh ngaihtuahna hi khun khan tak hmang turin Pathianin min duh thin a ni. Khun takin inngaihtuah ulang chuan Pathian rorelna intawk lo tur a ti daih mai nih chu. Unau duh tak, khun tak hian ngaihtuah chhin thin teh. He thil hi ti la ka tan a tha tak tak ang em? A tha lo vang em? A mi nghawng theih ang e? Ka tan a tha ang em tih khun takin han ngaihtuah la, chuta i ngaihtuah chhuah zawk chhuah tha zawk chu han zui chhin teh. Pathian duh zawn hian la inpersan tak tak miah lo vang. Kha kha ni thil ko pawh rawn sawi tum chu khun takin han ngaihtuah thin ulang chuan Pathian thin ur zawng thil hi chu in ti lovang mawle ti ta nih chu. Zu ka in hian, damdawi ka tih hian, sum leh pai dik lo ka lak luh hian, Duham taka ka tlan hian enge a nghawng theih tur tih te hi khun takin han ngaihtuah thin ulang chuan in harsatna leh in buaina tawh tam tak hi chu in tawk lo tur min ti ta nih chu. In tawk lo tur min ti ta nih chu. Chuvang chuan mihring rilru hi ka tia Setanan min bei em em pawh ni lo hian kei chu kan ngaihtuah khun khan tawk lo avang zawk hian keimahni kan intichhe thin niin ka hria. Sual te kan ti ni mai ka hre thin. Kan ngaihtuah pawn lawi em mai a, han ruih tlem a ruih Ngaw ni khat pawh daih mang lo ruih tih kha an han thla hlel ringawt mai a, a ho deuh asin. Sum leh pai i dam loh ni khuaah pawh i nunna pawt sei thei miah lo te kha in thla hlel ringawt mai a, i fate nunna pawh pawt sei thei miah lo maw? Sum nei ṭun mah la thihna ko tlangin din tak tak chuan Lalpan ṭul a tih tawh chuan mi a zainah hian i nun nan la dawn che, ka la dawn chung lam e ti tawh chuan maw? I sum neih khan a pawt sei tawh lovang. I nunna pawh pawt sei thei lo, i fate pawh nunna pawh pawt sei thei miah lo kha. Kan fate nunna pawh darkar khat pawh pawt sei thei miah lo hi unau Pathian aia kan han thlang fo mai hi engati chu kan ngaihtuah chiang lo a ni. Kan ngaihtuah khun khan lo a tin ni. Uluk tak hian kan ngaihtuah thin lo a tin ni. Khun takin in ngaihtuah thin ang chuan Lalpa thin ur zawng thil hi chu kan ti lo ang mawle a rawn ti ta a nih chu. Chuvangin kei ka ti hei hi rul zia tiin ka sawi thin a, mihring nuna rul zia, rul hi a chanchin zir mi hei Rul Rul chanchin tih mi kha Facebook ah khan kha mi chanchin lam eng lo group ah te ka tel thin a, rul chanchin hi ka lo chhiar ka lo chhiar thin a, a mak ve khawp mai. Chunga pakhat mak deuh chu rul hian thil a lo hmu thui thei reng reng lo hi lo nia. A lo mu thui thei miah lo mai a, a rim hriatna erawh chu chak a mu thui thei lo va. Tihian han en sela khilai bang kil fit 12 bawr vel bak hi a lo hmu pha miah lo mai a ni. Chu a thil hmuh phak chin tawi te ah chuan ei tur hi lo dap ve vak vak mai hi lo nia. Thil tawi te kha thlir atah chuan ei tur a dap a ni. Lal Isua'n rul thla in ni, in pa duh zawng tiin duh thin a tih ang te kha ka rilru chuan a lo awm thin. He mihring rilruah hian thil tawi te hi kan thlir a, kan thlir thui lo thin lutuk a, chu tak chuan Pathian rorelna hi kan chungah hian min dawn tir leh thin hian ka hria a ni. Chuvangin Bible chuan khun takin ngaihtuah thin ro aw. Uluk Takin ngaihtuah ro, rul zia kha put loh tur a nih chu. Kha rul zia tawi te thlir thina kha kan do tur chuan diabol a do dal ro tih tak kha a nia. Ka zing ami kha a niang chu. Khu takin ngaihtuah ro aw. Engati nge Pathian thinurna te, in duh loh loh hrisel lohna te, mut pawh mu hlei thei loha in awm vak vak mai te hi engvang nge heng zawng zawng hi Khun taka thil in tih in ngaihtuah lo vanga in chunga thil lo thleng a ni tiin min hrilh ta a nih chu. Bible ah hian duhthlanna hmang hman harsa ber tura ka rin pakhat chu Mosia hi niin ka hria. Mosia tan hian ngaihtuah uluk a ngai dawnin ka hre khawp a, Faro fanua fapa vua duh lo. Pathian mi te nen tih duh dah tur a thlang ta zawk an ti. A thil han khai khin tura kha lei lam mihring ngaihtuahna ah chuan a inthlau em mai a. A ngaihtuahna a va han seng nasa awm em ka ti. A va han ngaihtuah khun khan awm. Han ngaihtuah teh, a thil chan a en teh, lal nihna chan. Keini chu concrete in pakhat duh vang mai mai te khan nia rilru pawh khan seng that phal lutuk duh lo a maw maw motor tha duh vang ringawt eng emaw vang ringawt te khan a thil dik lo te pawh khan ngaihtuah tha duh lo vel a. Enteh Mosia chan kha chan enteh a pui asin lal a ni mai dawn Faro fanu a fapa ni sela a hnu lawkah lal ni mai dawn hmingthanna lal chu hmingthang nghal ngei ngei hausakna a chhawm tel nghal ngei ngei ropuina a chhawm tel nghal vek ngei ngei khang zawng zawng ai khan thlalera ei tur pawh awm mang lova Pheikhawk pawh bun mang lo. Han ngaihtuah leh kum 40 han kal tur chu kawng lakah dawr a awm bawk si lo a. An hre thei dan tur an ngaihtuah teh. An thawmhnaw a ngai ngar ngar a kum 40 an ha dawn a nia. Hmeichhe tan pawh chuan hreawm duam ka ti. Chawlhni hmasa an ha kha leh pekah chuan a ha duh tawh lo a nia. Khang zawng zawng kha Aigupta ram ro te aiin an thlang kha. Khami thlang tur khan a rilru a va han seng nasa awm. Mahse nga tia sena kha a thlan tak a nih chuan eng dang a hlim em? Aigupta ram ro te ai chuan Krista an tih duh dahna kha sum ropui zawkah ngai an ti a. Isua la thi chei si lo va. Lal Isua mihring tana tuar tur te a inpena tur kha hlat tak atangin lo thlir a. Chu chu Aigupta ram ro te ai khan an thlang zawk a nia, an ngai ropui zawk a nia, a hmuh pawh hmu lovin, a hriat pawh hre lovin maw an thlang zawk a nia, keini chu Ka ngaihtuah thei. Isua tuarna te chu a video ah pawh a kan hmu nasa a, Bible ah pawh kan hmu nasa a, tuar hnu fel apiang kan nia. Ani a tuar hma hma pawhin, Lal Isua tuar hma hma pawhin a tuar tur thu a lo hre lawk a. Khang zawng zawng kha an lo chan phal lo ka nia. A van ropui. Keini a tuar zia thu kher lovin kan inhrilh a, mittui te khan an inti tla a ti chhe chung pawh hian thil han hnar tur tak tak hian ngaihtuahna hi kan seng tha duh mang lo reng reng. Amah avanga hnar. Tunlai han hnar tur hian maw ngaihtuahna hi kan seng tha duh mang lo reng reng. Unau duh tak khun takin han ngaihtuah teh. Mosia chuan enge thlir kan tih chuan lawmman hmuh tur chu a thlir tlat avangin a ti. Eng lawmman? Leiah khan enge Mosia'n lawmman a dawn? Eng lawmman nge dawn a? Engmah dawn hi ka hre lo reng reng. Israel fate hruaina khan Lalpan a awmpui a ni mai a. Eng lawmman nge dawn? Hmuh theih lova van lama thih hnupiah lama Lalpa lama a dawn tur kha thlir tlat a nih chu. Hei tuna ka testimony chu ni ta a nih chu. Tun hma chuan kan ti ve khang lang teh ang. Rawngbawla ka chhuah hlimah chuan ka Pathian thu tui zawng hi Pathian thuawi hi tha leilungah pawh malsawmna a tam tia sawi thin ka ni. A ni reng a, a dawn pawh ka dawng nasa a kan ti teh ang. Miin motor te min pe tawp mai, pick up te min pe tawp mai a, kan insawi thei khawp a, dawng ve lo ho ngaihthlak hrehawm rawih khawpin kan dawn hnem zia kan sawi a. Mahse kha TBZ khawmpuiah khan ka sawi lo ngaithla zawk mai thei a, tawi te kan sawi lang leh lawk khalai te ka Tiva mita rawng kan bawl thumin ka zing tho ha nawt hi kan motor dah kha kan en a ni. I motor hi vanah kan chhinchhiah lo tih kha ka thinlung a rawn thleng ta a nih chu. Mosia chuan lawmman hmuh tur chu thlir tlat a ti a. Eng lawmman nge? Leiah hian Mosia khan lawmman a dawng em? A va dawng nep e. Zipawri nupui a nei a, Beram vengtu a berh ve thawkhat dawn tih kha a hriat reng mai a. A nupui atana Zipawri han neih kha lawmman chu tling lutuk lo mai thei a. A lawmman zawk chu eng nge? Engti a lawmman pakhat chiah Bible ah hian rawn lang a awm a. Chu chu eng nge? Hmel danglamna tlangah khan Lal Isua Kalvari-a a thih tur, a a tuar tur, a tlei tlak tur thu roreltu zingah Isua ding lama rawn thu hep mai a nih chu. A va han tur em kha zet kha chu! Aikupta lal thutthleng aiin van lal thutthleng a thlang zawk a. Aikupta ropuina aiin Pathian nena ropuina a thlang zawk a. Chu chu lam Pathian lama ngah tir sawi kan tum tak tak chu. Unau vei leh ka sawi duh lai chu ka vei em em chu Zoram hian a kalphung a thlak a ngai tih hi a ni. Chu a kalphung chu unau he lei a hmuh theih malsawmna aiin Vanah lawmman ka tan a awm. Tih thlir tur thinlung harh mai kan mamawh tih hi a ni. Vawinia Pathian kan beisei dan te, Pathian thuawih kan tum dan tak tak pawh hi unaute u kei engtik lai atang khan nge a inthlak tih ka chhui ru ka la chhui ru a, ka chhui chhuah theih ka la ring deuh a ni. Sermon hmasa tun hma sermon ka ti teh ang. El Bethel sermon bu te ka nei a. Tin, chumi hma lama Mizo eh Pu Chhawna te sermon te, kan pastor hmasa ho sermon kan tih ang te a ziak thenkhat te ka nei a ni. Chung ho chu ka chhiar apiang hian tunlai kan Pathian thukhel nena a danglamna pakhat ka hmuh chu. Anni chuan vanah i lal lukhum a chhah dawn, vanah lawmman i dawng dawn, vanah, vanah, van lawmman hi min thlir tir vek mai ni. Lei lam hi min thlir pui meuh lo. Tichuan engtik atang khan tak khan nge in tan hi ka hre lo va. Lei lama lei rut malsawmna maw? Pathian bel avanga lei rut malsawmna lama intlansiakna hian kan ram engtik atang khan a harh hi ka hre lo. Khat atang chiah khan kan Kristian hi a tla hniam ni hian ka hria ni kei chuan. Tunah pawh hian a han sawi ta ila pawl chhuak leh engemaw tam tak chuan an beisei len ber chu lei rut malsawmna la ni tho tho mai nih chu. Chu lei rut malsawmna avang chuan unautu kan politics khelh dan thleng hian a dik lo chho ta vek mai nih chu. Hausakna kan nei a, Lalpa malsawmna, Lalpa malsawmna kan ti vek a, malsawmna um reng reng khan kan tlan ta nih chu, leilung malsawmna um reng reng khan. Lal Isua thusawi hi. Unaute u, ka sawi, ka sawi thin pakhat chu, tun dang chhung la lain a lehza hmu lo tur tum an awm lo tih hi uar deuhin ka sawi thin a, tun dang chhung kan uar thin avang khan ka rawn bawl thin dan hmasa nih chu ka sawi chu. Tun dang chhunga malsawmna kan dawn tur Isua tawngkam pakhat lek hi ka uar em em mai a ni. Mahse Lal Isua chu sawi tam ber kan lak khawm chuan vana inlawm man a awm hnem si. Min keimah avang an tih duh dah chuan hau cheu chuan in eng a thawl e, vana inlawm man a awm hnem si, vana, vana, vana milian ni ang te tia vana kan lawm man tur thlir zawk tur hian min lo duh hi a lo ni a. Hallelujah! Vana kan lawm man tur thlir hian ha u Lalpa thui awi ang utin ka sawm duh cheu a nih chu. Chu rilru chu he hnam hian kan pu tha leh thei ngem? Kan ram hian kan pu tha leh thei ngem tih hi a ni. Vana lawm man thlir te chuan maw lei lei malsawmna chu an lo hnawl thei kha a lo nia. Mosia khan a va hnawl chiang em tiraw? Leiah hian lawmman a hmuh tak tak hi awm lo. Mahse vanah khan a lawmman dawn kha ropui em mai. Engatinge lei malsawmna kan inchuh luih luih tak mai. Lei hausa nei kan inchuh luih luih tak mai kan ti chuan van lawmman kan inkawh hmuh khat ta em a ni. Van lawmman hi kan inhrilh khat ta em a ni. Kan tu leh fa thleng pawhin hemi inchuhna kan tlan ta vek mai lo. Chu chu kei ka vei lem em em mai nih chu. Lal Isua chuan ti hian a sawi, tehkhin thu a sawi a, mi hausa pakhat a lo a lo hlawk em em a, a huan a lo a lo hlawk em em a, a buh zem te chung zawng zawng pawh chu khat vek tawh si a. Engtin nge ka tih ang aw a ti a, ka buh zem te hi ka zo ang a, ka buh in te, ka chhek in te hi ka zo ang a, a ti a. Tichuan a zoh ta a, a khat ta vek mai a, a ti. Tah chuan tihian a sawi ta a ni chu pa chuan. Ka thlar, tichuan tihian a ti, tin ka thlarau hnenah thlarau kum tam tak chhung atan sum tam tak i khawl hi chawl la, eiin bar la hlim takin awm rawh ka ti ang a ti a. Nimahsela Pathianin a hnenah, Mi a zainah hian i thlarau an laksak dawn che ni. I thil deh chhuah te ka tu tu tangin i tang le? a ti. Unaute u ngaihtuah teh u. Neitu nei lo in te maw? Neitu nei mumal lo in te motor te hi kan tam tulh tulh dawnin ka hria. Chung lamin nunna laksak meuh chuan neitu nei lo in ropui tak tak, neitu nei mumal lo motor ropui tak tak, neitu nei mumal lo ram zau tak tak te a awm nual dawnin ka hria. Engvangin chung mite chu tute nge? Chung mite chu tute maw? Mahni tana sum khawl a Pathian lama ngah si lo te chu chung mite chu an ni a ti ta nih chu. Unautu, Lalpa lama ngah hi ho i inzirtir thar leh ang u. Van lama ngah hi ho u kan thinlung hian i awn thar leh ang u. Chuti lo chuan mahni tana ngah si, Lalpa lama ngah si lo kan nih chuan mi a, i nunna khan laksak rawn dawn che, i deh chhuah te kha tu ta nge ni dawn? Ti kan hlawh ve mai ang tih va hlauhawm em? Lalpa lamah i ngah em? Pathian lamah hian kan ngah em? Chuvang chuan haw u, he leilunga ngah thur thur ang aiin Lalpa lama ngah turin kan thinlung i siam thar ang u. Chu chuan lei ropuina inchuhna te hi a min kalsan tir thei ang a, khun takin han inngaihtuah ila. Mosia chuan khun takin a ngaihtuah a, Aigupta lal ni ai khan aw, Aigupta lal hotu, hruaitu mi ropui ni ai khan Pathian mite hian tih duh dah tur a thlang ta zawk a ni. A chhan che emaw, a thih hnua lawmman tur kha thlir tlat a lo. Thih hnua lawmman tur hi aw unau tu i thlir ang u. Dam chhung hi chu e, Isua hlei chu ka ram a ni lo a ti. Chuvang chuan khi lam lawmman, khi lama ngah tur hian Ho inzirtir thar leh ang, kan thinlung hi i siam thar leh ang u tiin kan infuih duh, kan inngen duh a ni e. Pathian a thu kan zavai ta mal min sawm sak rawh se. I tawngtai ang u. Hallelujah Amen. Min awmpui tih ka hria Lalpa lawmthu ka hrilh a che. Kan ram thinlung hi letling ang che. Kristian te thinlung hi letling ang che. Lalpa in en a mi kan thlir thei lo va. Lei lam kan thlir nasa lutuk hi Lalpa kan mit hi i lamah min hip chhoh sak leh ang che. Hallelujah Amen Hallelujah Lalpa. Nang pawn i vei tih ka hria. Lalpa min ti dam leh rawh. Harhna thar chu hei hi lo ni mawlh rawh se. Eng lo awm rawh se tih chu he eng hi lo ni rawh se. Hallelujah Amen. Lei lamah rethei mah ila. Hallelujah Vanah in kut a sak lo chatuan a awm tur te Lal lukhum tam tak ka tan a awm a lawmman tam tak ka tan a awm a ni tih hi thlir chunga lei ropuina hnawl thei turin Lalpa min pui ang che. Hallelujah Nangmah ropui ber ang che Lal Isua Krista hmingin chung chu kan dil e. Amen. Kan ngaithla tui dawn chu maw kan tel rawn tawp daih mai a, ngaihthlak lamin a pawimawh hle mai. A thusawi laia rilrua hla lo awm a awm a, kan sa thei ang chu maw vanah ka tan lawm an awm tih kha. A ziak kha kan hmu tiraw? Umm kan zavain a thei thei lo ding ila tuna kan sermon ropui tak kan ngaihthlak atang khan vanah amah ringtute tan hian Lawmman ropui tak a awm dawn a, he leiah hian kan lo hreawm deuh hrih a ni maithei a, Pathian duh dan kan nun dan ah hian chang ngai pawh lo awm hun a awm maithei, chung hunah chuan vanah lawmman Lalpan a mite tan a buatsaih a ni tih hriain inbuatsaih u. Hun leh kum te an liam a. Fiahna vawi tam pal tlang hlui. Tui far zawng nen hei hi min hriat tir. Tuarna zara malsawmna chu. Amen. Hallelujah. Hun leh hun te an liam a. Fiahna vui tam paltlang hnuin. Fiahna vui tam paltlang hnuin. Mittui far zawng nen hei hi min hriattir thin. Tuarna zara malsawmna chu. Hallelujah Amen. Tangkara turni vawi tam a liam tawh a. Mipui lian vawi tam ka tai kai tawh a. Leia lungngaihna hrehawm tuar mai la vana lawm an. Hallelujah Amen Hallelujah. Thla leh ram ro ka thlen changin. Thla leh ram ro ka thlen changin. Kalna tur reng hre lovin ka buai thin. Kalna tur reng hre lovin ka buai thin. Mahse Lalpan min hmuhtir ram nuam chu. Mahse Lalpan min hmuhtir ram nuam chu. Chatuan ram mawi ka thlen thei nan. Chatuan ram mawi ka thlen thei nan. Hallelujah. Oh, tangkar a ni vawi tam a liam tawh a. Tuipui lian vawi tam ka tai. Hallelujah. Amen. Leia lungngaihna hrehawm tuar mai la vana lawma ka tan a awm. Chatuan ram mawi ka thlen hun chuan. Chatuan ram mawi ka thlen hun chuan. Lawm a zaiin then ta te nen. Lawm a zaiin then ta te nen. Chatuan Lalpa chu kan fak za ang a. Chatuan Lalpa chu kan fak za ang a. Khang hnu tak chu ka chang tawh ang. Khang hnu tak chu ka chang tawh ang. Hallelujah. Amen. Tangkar a tuni vawi tam a liam tawh a. Tuipui lian vawi tam ka tai kai tawh a. Leia lungngaihna hrehawm tuar mai la vana lawman ka tan a awm. A thunawn tlang kara tuni vawi tam a liam a ti leh ang aw. Tlang kara tuni vawi tam a liam tawh a. Luipui lian vawi tam, Hallelujah, ka kai tawh a. Leia lungngaihna hrehawm tuar mai la vana lawman ka tan a awm. Vawikhat sa leh teh ang hun an awm. Tangkar a hawini vawi tam a liam tawh a. Tuipui lian vawi tam ka tai kai tawh. Amen. Lalpa chu fakin awm ang se. I tawngtai rual ang. Kan Pa van a mi, i hming zawm rawh se. I ram lo thleng rawh se. I duhzawng van an tiangin lei amin ti rawh se. Nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che. Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin, nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che. Sual tur a thlemna min hruai lut suh ang che. I sual lakah chuan min chhandam zawk ang che. Ram te, thil tih theihna te, ropui te, chatuan ei ta an si a. Amen.